Pathian tu thiang hi milo ngai thang u Exodus bung ruk tin lalpa chuan awmzia hna tuna zong Pharaoh chunga kati dan tur chu I hmu tawh anga kutchak tak awang chuan anmah ni a chhuah tir anga tin kutchak tak awang chuan an ramata chu anmah ni a hnawt chhuak ang a ti a Pathianin awmzia a bia tichuan Pathianin awmzia a bia a hnena ke Jehovah kani Abraham a hnena te Isaac a hnena te le Jacob a hnena te khan Pathian engkim ti thei a in kalo in lar ta a ka hming Jehovah in ero chuan an hnena kala in hriat tir lova tin anmah ni hnena chuan kana an ram an mi khualna ram reilo te an lo om tawhna kha pek tumin kathin nung chu kalo ti nget ta boka tin Israel a thla te Aigupta ho ten an boya te room kha kalo shibuka tichuan kathin thutlung chu ka hrireng ani chu wangin Israel a thla te hnena chuan ke Jehovah kani a Aigupta ho te phurit lakata hi ka hruai chhuak ang chewa an boya in om hi ka chhuah tirang cheu tin nasa taka ngaituat cheuin ban phar meuin ka tlanang cheu tin kami atan kaneyang chewa tin ke in tan Pathian kani anga tichuan ke hi Jehovah in Pathian Aigupta ho phurit lakata hruai chhuak tu cheu kani ti in hria anga Abraham ate Isaac ate le Jacob ate hnena ka ban mewa pek ka tumna ramah khan ka hruai lut ang chewa tichuan in ro chana ka pe ang cheu ke Jehovah kani ti in hrilang che ati a tin awmzia Israel thla te hnena chuan chung thu chu a soya nima sela rilru nguina awang le nasa taka tir theina awang chuan awmzia thu chu an ngaithla duh lova tin lalpa chuan awmzia hnena vakal la Aigupta le Pharaoh hnena Israel a thla te hi aramata chhuah tir turin vasoiro ti in a soya tin awmzia chuan lalpa hma a ngai te Israel a thla ten ka tusoi an ngaithla duh si lova ke mi tongma mo thusoi te lul hi Pharaoh an engtin nge a ngaita kang ni ti in a soya tin lalpa chuan awmzia le arona chu a bia a Aigupta ramata Israel te hruai chhuak turin thu ka pe tawh cheu ani ti Israel ti le Aigupta lal chu hrilh ro a ti a awmzia le aronan Israel mi ho te hming an ziak tin heng hi an pa te hnambul puiber te chu an ni Israel a fatir Reuben a fapa te chu Hanok ate Palu ate Hezron ate Karmi ate an ni a heng te hi Reuben a hnam te chu an ni tin Simeon a fapa te chu Jemuel ate Jamin ate Obada ate Jakin ate Zohar ate Kanaan meichelaka a fapa Sol ate an ni heng te hi Simeon a hnam te chu an ni tin heng te hi an thla te ang zelin Levia fapa te hming chu an ani Gerson ate Kohatha ate Merari ate an ni a tin Levia dam chung kum chu kum za somthum pasari ani tin an hnam ang zelin Gerson a fapa te chu Libnia le Simei ate an ni tin Kohatha fapa te chu Amram ate Izhar ate Hebron ate Uziel ate an ni a tin Kohatha dam chung zong chu kum za somthum pathum ani tin Merari a fapa te chu Mahalia le Musia te an ni heng te hi an thla te ang zela Levia hnam te chu an ni tin Amram chuan apa farnu Jochebedi nupuya aneya tin arona le awmzia a hrin saka tin Amram a dam chung zong chu kum za somthum pasari ani tin Izahara fapa te chu Korah te Nefega te Zikria te an ni tin Uziel a fapa te chu Misael ate Elzaphan ate Sitria te an ni tin arona chu chuan Aminadaba fanu Nasona
Pharaoh Elizabeth chunupuya aneya tin nadabate abihuate Eliezer ithamarte ashin saka tin Korah fapa te chu asirate elkanate abia sapfate anni hengte hi Korah ho nam te chu anni tin arona fapa Eliezer chuan Putiela fanu te ngami pakhat chu nupuya aneya tin Finehasa ashin saka tin hengte hi an nam angzela levia tha bulpui ber te chu anni chumi arona le mosia te chu anni lalpan Aigupta ramata Israel tha te hi an pol ho angzel in shwai chuak ro u tia ashilni chumi te chu anni Aigupta lal Pharaoh vabia Israel tha te chu Aigupta ramata chhuat tir tura vabitu te chu chumi te chu mosia le aruna chu anni mosia le aruna hna lalpa thupek tin heti hi ni Aigupta ramalpan mosia abyak ni chuan lalpa chuan ke lalpa chu khani Aigupta ramlal Pharaoh hna chuan in hna kasoi ang zongzong hi soiro ti in mosia chu abia tin mosia chuan lalpa ma ngai te ke mi chong mo kani si ti chuan ke tu soite lul Pharaoh neng tin nge angai thla kang ni ati Exodus bung sarina arona tiang tin lalpa chuan mosia hna ngai te Pharaoh tan pathiana kasiam to che alom tin iunaw arona chu izol ne ani ang thu ka pe ka piang che chu isoi chak zelanga tin iuna aronan Pharaoh aramata Israel la tha te chwatir turin ashilang tin Pharaoh thindung chu ka tihkhauha tin ka chinchia na le ka thil mak te chu Aigupta rama hian ka tipung ang nima sela Pharaoh in thu apomdu lawang tin Aigupta ram chunga hian ka kut ka ngatanga anma ni chuna sataka ngai to in kami Israel tha te kapol ho te hi Aigupta ramata chu ka shwai chuakang tin Aigupta mi te chuan Aigupta ram chunga ka kut ka han phara tin Aigupta mi te chuan Aigupta ram chunga ka kut ka han phar anga anjinga ta Israel tha te ka shwai chwa hunzet chuan ke hilal pa chu kani ti an la sha ang ati tin mosia le aronan chu tiang chuan an ti lalpan an mani thuwa pek ang nge chuan an ti ta tin Pharaoh an vabiak lai khan mosia chu kum somriat mi ani tin arona chu kum somriat pathum mi ani tin lalpan mosia le arona hna Pharaoh an thil mak han ti te alo ti cheu chuan nangin arona hna itiang khala la Pharaoh ma payang che ti chuan rula alo changdonia thiang che ti ina soya tin mosia le arona chu Pharaoh hna an valuta tin lalpa thupek ang chuan an han ti tin arona chuan atiang chu Pharaoh le achia lo te ma chuan a han paya tin rula changta ti chuan Pharaoh po chuan mi fing te le doi thiam te chu a ko ve tin an ni Aigupta ram mitlak doi thiam te po chuan chu tiang bokin an doi chuan an han ti ve an tiang chu an han pai chewa rula achang chewani ama ewa chu arona tiang chuan an tiang te chu alem zo ta veka tin Pharaoh thindung chu ti khavina oma ti chuan an thu chu angai thadu tamaba lalpan alo soi to ang khan Aigupta ram shemna thisen tin lalpa chuan mosia hna Pharaoh thindung hi ti lululin alo omta mi te chu chhuatir phal lova Pharaoh hna chuan singa pakalang che ngai te tuya akal china tin ama mu tumin lui kama dingang che tin itiang rul changkha kengang che tin a hna lalpa hebrai te pathianin kami te hian thalera karongan bol theina turin ronkal tiro ti in inhena mi atirani tin ngai te tun thlengin ilangai thadu lova chu wangin lalpan hemia hian ke lalpa chukani ti sha ang ngai te hemi katiang ken hian luya tuite hi ka hanwa anga chuti chuan ti sena lo changmayang tin luya sanga te chu an thi anga tin lui chua ui hlo ang
chuti chuan Aigupta mi ten lui tui chu an in lovang ati e tiang che ati a tin lalpan mosia hnena arona hnena I tiang kengla Aigupta ram tui chunga te an lui chunga te an lui te chunga te an dil chunga te tui tlin khom na zong zong chunga te chuan thisena alo chan vek na turin Pharaoh ti chuan Aigupta ram chung zong zong thingkunga te le lung kwanga ti chuan thisena vek meyang tiang che ati a tin mosia le arona chuan lelpa thupek ang chuan an han ti a tin tiang chu a han leka Pharaoh mua le chialo te mit mua chuan lui tui chu a han wa a ti chuan lui tui song song te chu thisena a chang ta veka tin lui sanga te chu an thi ta veka tin lui chu a ui ta lwa a ti chuan Aigupta mi te chuan lui tui chu an in thei ta lova tin thisen chu Aigupta ram chung zong zonga chuan a zo ta veka tin Aigupta ram ma mitlak doi thiam te po chuan an doi mangin chu tiang bok chuan an han ti ve a tin Pharaoh thinlung chu tihkhawin a oma ti chuan an thu chu a ngaithla du ta lova lelpan a soi to ang khan tin Pharaoh chu a in lama chuan a hong ta a chung po chu a thinlunga a lungkham chuang ho lo meya tin Aigupta mi zong zong te chuan tui in tan lui kam vel te chu an lai chiama lui tui chu an in thei si lova tin lalpan lui awa ka chin chu nisari zet atling ani Exodus bung riat na chung tin lalpan mosia bia a hnena Pharaoh hnena baludla a hnena lalpan kami te hian karongan bol theinan chhuatiro tin I chhuatir phal lo zongin ngai te iram chin zong zong hi chung in ke shemang tin lui chu chung in a khat muranga chung te chu I ina hian an lo lu chawanga I bunna pindana te I khuma te I chialo te in chunga te I mi te zinga te I thuka te I chang me na thleng chunga te an no wang ti chuan chung te chu nangma le I mi te le I chialo te chunga chuan an wak no meyang ati ang che ati a tin lalpan mosia hnena arona hnena I tiang kha ikutin lui chunga te le tuitlin na chunga te lek langin Aigupta rama hian chung ron len tir chiamang che tiro ati a tin arona chuan Aigupta ram lui chunga te chuan akuta han phara ti chuan chung chu an lo chhuaka Aigupta ram kha in a khat zota a tin mitlak doi thiam te po chuan an doi mangin chu tiang bok chuan an han ti ve a Aigupta rama chuan chung te chu an han ti chuak ve a chuti chuan Pharaoh chuan mosia le arona chu a ko tira an hnena ka hnen atang hi le kami te hnen atang chung hi la bo turin lalpa hnena ngen te ti chuan lalpa hnena an in thoi theina turin mi te hi ka chhuat ti rangi ati a tin mosia chuan Pharaoh hnena nangin he choi moina hi lozo kang chemyang I hnen atang le I in atang te chung te chu ti borala a oma lui chowa a om na turin nangma le I chialo te le I mi te tan chuan in tikatan ye kati ang ati a tin ani chuan naktu ka tan le ati a tin ani chuan I thu ang chuan yang myang ti chuan lalpa kan pathian ang reng hi tu ma an om lo ti sia ang tin chung te chuan nangma le I in te le I chialo te le I mi te chu an chhuwa san vek ang chewa luya chol an om to ang ati a tin mosia le arona chu Pharaoh hnena ta an chuak ta a tin mosia chuan Pharaoh chunga chung aron len tir chung chang thu a chuan lalpa hnena a ngena tin lalpa chuan mosia thu ang chuan ati a tin in chunga mi te in hung chung kotlai mi te le love mi chung te chu an ti fai ta veka tin an char khoma an da vum thur meya ti chuan aram uin alo ui ta a nima sela Pharaoh chuan eng tholna alo om ta ti a shat vele a thinlung ati khowa ti chuan an thu chu angai thla du talova lalpan alo soi to ang khan vai mi te
tin lalpan mosia hena aruna hena ityang kalikla leya vai vuthi voro Aigupta ram zong zong a vai vuthi tawrhzia alo chante nan tiang che atia tin chu tiang chuan a han ti a aruna chuan a tiang chu akutin a han leka tin leya vai vut chu avo han wa a tin mihring chunga le sa chunga chuan tawrhzi chu a tam mura Aigupta ram chung zong zonga leya vai vut zong zong chu tawrhzia a changzo taveka tin mitlak doi thiam te po in nan doi mangin tawrhzi ti chwa an han tuma nima sira an theilo tin mihring chunga le sa chunga chuan tawrhzi chu a tam mura chuti chuan mitlak doi thiam ti chuan Pharaoh hena hi pathian kulchung changa ni hi an ti a ti chuan Pharaoh thinnu chu ti khavina oma an thu chu a ngaithla du lova lalpan na lo soyang khan tho tin lalpan mosia hena jing taka thola Pharaoh ma vadingang che ngai te tuya a local china tin a hena lalpan kami te hian karongan bol the nan chwa tiro chuti lo zong kami te I chwa tir phalo zongin ngai te I chunga le I chialo te chunga le imi te chunga le I in chunga te chuan thotam takaron tir chia manga ti chuan Aigupta mi te ina tele an chen na le zung zung te po chu thohlirin a khatam tin chu mini chuan kami te omna gusin ram chu ka ti shanganga chuta chuan tho reng reng om ve lo nan ti chuan le chunga hian ke hilalpa chu ka ni ti in lo shi theyang tin kami te le imi te chu ka thliaranga naktu ka hel chanchi he chin chha na hi alo omang ati ang che ati a tin lalpa chuan chutiang chuan ati a ti chuan Pharaoh ina le a chialo te ina le Aigupta ram zong zong a te chuan tho tam pui mai chu an lo lu ta chiama tho tam tak chu ram chu ati chet chiama tho tam tak chuan ram chu ati chet chiama tin Pharaoh chuan mosia le aruna ko tira anena kalta ula herama hian in pathian hena chuan va in thoi mai ro u atia tin mosia chuan chutiang ti chu a fel hlei nem Aigupta mi ten thiang lowan ti te chuan lalpa kan pathian hena kan in thoi don zuknia ngai te Aigupta mi te mitmua hian thiang lo ati te chu kan in thoi don em niang lungin min deng mai don lom ni thalir ni thum kala chuan kan vakalanga lalpa kan pathianin te dur mi pek angin anena kan in va in thoi ange ati a tin Pharaoh chuan thalira lalpa in pathian hena in thoi theina turin ka kalti rang cheu chu amai ro chu in kal hlavak tur ani love mingin sakang che ati a tin mosia chuan ngai te I hena chang chuan ka chuak don ani a naktu ka hian Pharaoh le a chialo te le ami te chu tho tam pui hian a chwa san theina turin lalpa hena ka ge na nge amai ro chu mi te lalpa hena an in thoi chuan Pharaoh hian phal lovin amai ro chu mi te lalpa hena an in thoi chu Pharaoh hian phal lovin ti der le to lusu se ati a tin mosia chuan Pharaoh hena ta chuaka ti chuan lalpa hena angen ta a tin lalpan mosia thu chu ati a ti chuan Pharaoh hena ta le a chialo te hena ta le ami te hena ta tho tam pui chu ati kyang ta a pakhat ma tolova tin Pharaoh chuan chu mi chumpo chuan a thinnunga tihkhauha le a ti chuan mi te chu a chhuat tir phal talova Exodus bung kwana ran shileng chuti chuan lalpan mosia hena Pharaoh hena balutla lalpa hebrai te pathianin kami te hian karong an bol the nan chwatiro I chwatir phal lova ila shemring zongin ngai te phula iran te chunga chuan lalpa kut don ani sakor chunga te sapengtung chunga te sanghong se chunga te bongwal chunga te berambal chunga te chuan shina satak mai na lo lengang tin lalpan Israel horan le Aigupta mi teron chu ati shanganga ti chuan Israel thla te chu pakhat ma a thilowang
ati e ti in rilru ati a tin lalpa chuan naktu ka chuan lalpan herama hian chutiang chu ati do ne ti in hun ruat ta a tin lalpa chuan atu ka chutiang in ati ta a ti chuan Aigupta mi teran zong zong chu ati ta veka nima sila Israel thla te chu ran nima sila Israel thla te ran chu pakhat ma athi ve lova tin Pharaoh chuan mi atira tin ngai te Israel mi teran chu pakhat ma alo thi ve tel lova nima sila Pharaoh thin nung chu ti lulina oma mi te chu a chhuat tir phal te lova khoi hli tin lalpan mosia le aron hena ro tuina me mi vacham ula Pharaoh mitmu a mosian vanlama the chiam ro se tin Aigupta ram zung zung chunga hian vut dip taka alo changa tin chu chuan Aigupta ram chung zung zung mi le sa chu khoi hli a ve tir thawanga an adur leo chia mang ati a tin ro tuina me a vut chu an la a Pharaoh ma chuan an vadinga tin mosia chuan vanlama a han the chiama ti chuan mitin le satin in khoili dur leo an lo ve ta veka tin khoili awang chuan mitliak doi thiam ti chuan mosia chu an chel talova mitlak doi thiam te le Aigupta mi zong zong te chuan khoili chu an vek si a tin lalpan Pharaoh thin nung chu ati khau saka ti chuan a thu chu an ngaithla du talova lalpan mosia hne na sui to ang khan rial tin lalpan mosia hne na zing taka thola Pharaoh ma chuan ma avading la tin a hne na lalpa Hebrai te pathian in kami te ka rongan bol theinan chhuati ro tun chuma zong I chunga le I chialo te chunga le I mi te chunga hian kashi zong zong te I kalen tir do ne ti chuan khovel zong zong a hian keima ang reng hi tu ma an omlowang ti isha ang chuti ni su sela ka kut ka tho anga nang le I mi te hi shi in ka shemanga khovel ta hi katiboral dai to tur che ani nima sila he mi awang ngot hian katung ding chia kathil ti theina entir tur che le khovel zung zunga kaming alo than theinan kami te laka hian ila indu chewin ira chhuatir lowang mo ngai te na tu heti huna hian real tampui Aigupta ram alo tira ta tun thleng po a le tlangai lo chu ka tlak tirang chuti chuan phula iran te le ine piang te chu khung tir thwai ro khai mitin le satin in phula ina khung lo to pho chu rialina denga an thiang ati a tin Pharaoh chialo te zinga lalpa thu poisa piang chuan an chialo te le an ran te chu in chunga an tlan lu tira tin lalpa chu ngai sang lo a piang lalpa thu ngai sang lo a piang chuan an chialo te le an ran te chu phula chuan an tir tamaya tin lalpa chuan mosia hne na vanama ikuthan rek ro Aigupta ram zong sunga hian mishing chunga te sachunga te Aigupta ram chunga lova thlai tin reng ti chunga ti chuan rial alo tlak nan ati a tin mosia chuan atiang chu vanlama a han leka tin lalpa chuan khopui ri le rial azuk tira tin leya chuan meite alo tla a ti chuan lalpan Aigupta ram chunga chuan rial tlak tir chiama chuti chuan rial meile rial a inpol na sa me Aigupta ram zung zunga chuan Aigupta namlo omachin chutiang reng lo ngai lo chu alo ta a tin rial chu Aigupta ram zung zunga phula zung zung mishing te le sa te chu adenga tin rial chuan lova thlai tin reng te chu adenga phula ti thing tin reng te chu ati tliak beka gosen ram Israel thlater omna chau chuan rial tlave lova tin Pharaoh chuan mosia le arona chu ko tira an hne na tun chum zong thil ka ti swal ta ani lalpa chu mi fel ani a
kele kami te hi kan swalani e lalpa ma a ngen ro u heng khopui ri dur dur te le ria te hi atok to e ti chuan ka chhuat ti rang chewa in to lo wange ati a tin mo sian a hne na khwa ta hi ka chhuat ve le lalpa lama ka kut ka pharanga khopui ri te chu are ang ria po a to hek lowang ti chuan le hi lalpa ta ani ti sha ang ni ma silangai te ichhialo theu zong hi ichhialo theu hi zong in lalpa pathian hi in na chi chuang lo ti ka sha ani ati a tin la le barley chu adeng chia a barley chu a vui lai mek ani a tin la chu ara lai mek ani ni ma sela bu le vai bu tun chu adeng chelo la la chori lo wangin tin mo sia chu Pharaoh hne na ta a hne na changin khwa ta chu a chhuaka tin lalpa lama akuta han phara ti chuan khopui ri ti le rial ta chu alo bang ta a tin le chunga ruwa po a botlor tlor talova tin Pharaoh ruwa le rial le khopui ri ti chu abang ta ti a shat ve le aswa le tasawa ama le achhialo te nen an thindung an tihkhauta a tin Pharaoh thinnu chu tihkhawin a oma ti chuan Israel a tha te chu a chhuat tir phal ta si lova lalpan mo sia manga alo soi to ang khan Exodus bung som na khau buang tin lalpan mo sia hne na Pharaoh hne na balut ro a thinung le achhialo te thinung chu ka tihkhau sak to e heng ka chin chiana te hi anji nga ka entir theina turin tin nang po ifa le ifa te benga Aigupta ram chunga thil ka ti zia le anji nga ka chalo ka chin chiana te ka ti zia hi ishil theina turin ke hilal pa chu ka ni ti in sha theinan ati a tin mo sia le aruna chu Pharaoh hne na an valuta a hne na lalpa hebraite pathianin kama a engchen nge in ngai tlom du lova omitum ni kami te karongan bo theinan chhuatir ro chutia kami te chhuatir phal lo zongin ngai te naktu ka iram chunga hian khaw khwap te le kwai khwap te karon len tir ranga tin leichung hi andap fekanga tuma in leireng hi an muthei lowang tin rialin ti chat bak in hne na la te hi an anga phula in thin chaw piang te chu an vekang tin I in tele ichhialo te zong in tele Aigupta mi zong in te chu akhat vekang I thla tu te po in khovela an lo chin tun thlik po in chutiang chu an la mungai lo ani ati e an ti a tin an le hale hoya Pharaoh hne na ta chu achhuak ta a tin Pharaoh chhialo ti chuan a hne na hemi hi gantan engchen nge mo thanga a don le hengo hian lalpa an pathian rong an bol te nan kaltir tamai che mo le Aigupta ram hi ti chhiat ani to hi ila shelovim ni ati an ti a tin mo sia le aruna chu Pharaoh hne na an shwai le a tin an hne na kal ula lalpa in pathian rong chu va bol tor u ama ero chu tunge ni in kal tur tu tenge ni kal tur chu ati a tin mo sian apuya pangin an kan kolang kan fapa te le kan fanau te kan fanu te nen kan biram wal te le kan bong rwal te le nen kan kalang lalpa hne na kan kut nge tur ani si a ati a tin ani chuan an hne na lalpa chu in hne na umang miang in fanau te nen chuan kaltir mo lang cheu le in ngai twa le ukhai thil swal ti in tumani hi le nai love nang ni I paho ero chu kal ula lalpa rong chu bo ro chu alomin du ati a tin Pharaoh hne na ata chu an no chuak ta a tin lalpan mo sia hne na Aigupta ram chunga hian khaw khwap te run len tir turin ikut Pharaoh Aigupta rama hian an no chowa he rama thlai tin reng
rial din chiat bak zong zong tinin lampo a nei theina turin ati a tin mo sian Aigupta ram chunga chuan atiang chu a han leka tin nelpan chu mini nileng le zan khwai in chumi rama chuan khuchak thi a ron khe tira tin atuka chuan khuchak thi chuan kha khwap a ron lena tin kha khwap te chu Aigupta ram zong zong chunga chuan an lenga tin Aigupta ram chung zong zonga chuan an fu a an tam em maya tun ma in kha khwap chu tiang reng reng alo om ngai lova tun hnu a po chu tiang reng reng chu a om le to lovang le chung zong zong hi an dap vek mai si a ti chuan ram chu athimin athim bup mai ani tin rial din chiat bak chu mi rama thlai tin reng le theira zong zong te chuan e veka ti chuan Aigupta ram chung zong zong a chuan lova thil hring reng reng thing po thlai po a om ta ho lo maya tin Pharaoh chuan Mosia le Aaron chu an ho takin a ko tira an hena lalpa in pathian chunga le nangma ni chunga thil ka ti swale chuti chuan ka swal hi tun chuma hi chuan ngai da mang che ka nge na che he thi na hi milak bo sak phok mai turin lalpa in pathian he na nge nang che ati a tin Pharaoh ne na ta chu akal chhuaka lalpa ne na chuan angen ta a tin lalpa chuan khothang thi chu thina tak mai aron len tira chu chuan kha khwap te chu alena tuifin riat sina alen thata veka Aigupta ram ri chunga te chuan chung zong zong a chuan kha khwap pakhat ma om talova nima sila lalpan Pharaoh thinlung chu ati khau saka ti chuan Israel thla te chu a chhuat tir phal talova khothim tin lalpan Mosia nena vanlama ikuthan lekro Aigupta ram chunga hian alo thim bupa ai mithlon ang maya alo thim na turin ati a tin Mosia chuan a kut chu vanlama a han leka tin Aigupta ram chung zong zong chu mithum chung zet a thim ta bupa tuma reng reng an in mu thei talova tuma ma ni mun ata ni thum chung zet chu an tol san theilo bok Israel thla te zong zong om na ero chu a eng veka tin Pharaoh Mosia a ko tira anena kalta ulal parong chu bol tor u in biram wal te in bong wal te ro chu om sela in fanau te po in nena kalve ro se ati a tin Mosia nal pa kan pathian nena kan in thoi theina turin in thoi na tur tele haral thil nan tur te chu nangin kan kuta mi pe telve bok turani kan ran te chu kan hena an kalve bok turani ran reng reng chu pakhat ma kan nu cha lovang chung singa mi chu lalpa kan pathian rong bol nan kan man nge nge turani si a chu mi mun kan bathlen ma lo chuan eng tin nge lalpa rong kan bolang ti kan na in si kan na in shelo ani ati a rimasiral pan Pharaoh thinlung chu ati kho saka ti chuan a chhuatir phal talova tin Pharaoh na hena kanen ta hi chuak thei la film khur ro khai kamel reng ron mu to hlek su kamel I mu ni la chuan I thing ei turani ati a tin Mosia chuan I soidik zet mai I mel zong zong mu ni kanei le to lo wange ati a